bai vek ule voina chuan freebitco.in atangin bitcoin mine dan kan lo zir don anga hemi bitcoin hi sum thanem tok taka achan tir thei ani ti kha hritlang ila hemi free bitcoin hi darkar khat dana amain zel theia aroll zel thei ti na ani chu kan roll tampo le ni khata kan lo chhuah tur zat kha atam in athanem le ani ti kha hritlang masa ila amasa in search bar a hian freebitco.in ti hi kan chulu tanga kan chutlu zo kan search don ani ti chuanin kan search zo chuan ti hian alo lang anga heti hemi tuna lo lang hi chu account nei to sa hemi freebitco a account nei to sa ta na login na anta a kan login na email address te password te ongta a kan chulu zo a login hi kan met nei don ani nima sela account kan la nei lo ani chuanin sign up a hen kan metanga create an account dialo oma email address ti te password ti te oma hemi kan chutlu zo vek nu hian ya refer dialo omta a hemi free bitcoin na account lo nei to sa te refer kha man sak thei ani ti kha hria ila ti chuanin hemi kan chutlu zo vek nu hian I am a human ti kha in click anga ti chuanin a in tick vele sign up hi in metanga ti chuanin an website a khain lu to mai don ani nima sela ke chuan account ka nei to awangin login hi ka metanga ti chuanin ka account mangkhan ka lu to mai don ani ti chuanin heng hi ka login zo khan alo lang ta a registration ka kan ti zo ta a ti chuanin hetiang hian alo lang ta a free bitcoin na engtin nge bitcoin kan roll theiang ti kha ilozir leila free bitcoin ani a bitcoin hi a free na roll thei ti na ani chu heti hian kan scroll thla anga ta hian I am a human ti laia box om hi tik tur ani a captcha ni ta a ti chuanin kan tik zo a chuan roll hi kan met to mai don ani ti chuanin kan bitcoin roll chua chu satoshi pakhat ti na ni ta he tlai satoshi pakhat o pakhat hi 0.00000001 ta satoshi khat ti na chu point nu lam pangzong hi satoshi an ti chu ni ta a chuan lottery ticket pahni kan donga chuan reward point pahni kan dong bokani next video a chuan reward point tang kai na kan zir le anga kan lo khak le thu donia ti chuanin har satna te boina te in nei ani chuanin mi free bitcoin bi ka ka number te description lama ko da anga whatsapp lama emo call pon zo fia thei reng ani ti kha kan lo hritlang bok don ania